Welcome to PC Shah's channel. Damdawi in hrâng ziak tu LB Tochhawng he ka thuron soi tur hi kan nu ton ania angai nom jok nan keima ton angin kalo soi mai ange kumsang ni som ni February ni som ni pariata chung te dam lo na wangin chung ko in Tripura kan jin thla lockdown na wangin kan holok theilova engtin tinemo August ni som ni pakwa khan Mizoram kan lut thei shama chuta chuan min lo quarantine amun ma chu kalo tar lang lo mai ange September ni riat khan min te sa kan note kum ni mi chu alo positive lau maya quarantine na mun atang chuan kan nu fine min la sang ta hetia min lak sana tang kar ni nu vela chuan keima ka that lo wangin positive en kol na damdawi na min da le ta chumi damdawi na kanom na chuan ania he thil hi ka ton tak ni ka omna damdawi in hi khum paru ko oma keima ni nu fa chin kan oma akhor thlakina se om du khop mai tu mel ma mu tur anom box si lo kongka la min kal nan vek box si a motor tlan bak mu tur om lo se om le ril ru bai vai ta ka kanom chu zan mut po har du khop mai ni som ni paruk zana ka ton tur le ka chunga thleng tur po ka ngai tu ngai lo thil chu ka tong ta ni zana hian kan mut thei lo thina wangin zing lamdar khatle chan vea chuan mut kan tum ve ta kanom na wat kong ka bula hian step a oma chumi step a chuan mi rong kal thom hi ka ria anon tong chho nok nok maya anon thleng mai thei si lova keila khu har bok nen midang lo lut tur aniang ti in kongka tang chuan ka lo thlira chutia ka wa thlir chia tia chuan mi pakhat hian mi rong kal pel zuai maya arwanga matang chuan mi pa ni ti chu hriat theya chutan tong thom chu re ta mak maya kongkan lo lut don mo ka tia ma se ka enjui tak nial pon mu zui tu rom lo room danga lu ti donin room te chu ta lai na inkal tlat boxi mak chu ka ti ve khop mai shil hai tak le mak ti tak in kalet le a lo tura po kalangai lo ti chuan shil hai takin khuma chuan ka thu ta renga chutia ka thut reng lai chuan thlina tak tleang mai hian ka omna wat chu ron om tamaya kongka te tang chuan pon lam hi lang tlang veka pona chuan thei hai kung hi oma chumi thei hai kung chu ka va enna a hna pakhat te ma hi lo che reng reng lo maya makti takin ka ding tareng mai ani chutia makti taka ka din reng lai chuan ventilation hi tin hriam taka hi ari kang mai hian ari ta hroi hroi maya tia ventilation ri ka han en nak chuan mihring dam lai mel po pulo ti hriat reng hi ka han hutamai ni chu ka phu chiang kher mai lo nei minon tuam nga la ka multhi te hi ding ur thei ka khun na sal tuk nung lama ka tol dora ka enjui ngam talo khati lai ka mang an zia kha atong velo te chuan an hre thiam phalawang arangin khuma kalon kaya ka in lukhup nga la ka thlan luang zoi zoi khoping ka in khuwa ka dak chuak ngam to lo chutia ka mu chu ka lo mu hi la ka harle chuan jingdaria thi lo ri der to a ka thoveng huai mai hemini hian duty ho shil ka tum dewa masen lo oi lo ve thei ba ka mit vai te po lo in thei tin ka in nema ma se zan lo thleng tur chu ka hu phuru to khop mai zanin chu enge ma thleng to nang tin ka in nema chuna chuan zanlama ka thil ton chungai to lo sham tum chuan ka fanu nen chuan kanin komal mala chuta ka fanu chu khuma ka thut tira boite lo thulok ro kan jung lok ange ka tia phone ka en tira ni danga po ka ti zia tho jung turing ka kalsan ta bathroom ka thleng chi ti chuan khuma tanga tla thom ka hreta ka watlan phei wata abul ka wathleng chu lau thlabarin lo ban trok ani chu chuta tang chuan ka fanu chu amai na omngam to lo shim ti chuan zana lo ni le ta ngai to na kal thui du khop mai zandar som pania chuan ka fanu po ka timu ve thei rama ke ro chu zan ma salama ka thil ton ka ngai to ka mu hil thei lo
khumah chuan ka thu reng mai a chutia ka thut lai chuan sana ka ena zinglam dar khat le chan ve ni to chuti lai tak chuan bathroom tui chu ron her ho tamaya ke man ka khoi bok si lo rang devin ka thowa ka va ena ma se lo in her ho lo reng reng makti tak chuan ka phele nga la khuma kan thu chia chu bathroom kong khar chu ron in khari bur maya ka phudor mai arang in khum ka pan nga la ka hlo ema wang chuan khuma chuan ka thu ta renga chutia thut reng ai chuan tin ka mu ve ta chutia kan mu chu kamai mi ching chiat ti chuan ka sira chuan lo mu ven om kan meng chu ka sira chuan mi pakor war ha hi lo mu ve reng chu ni in ka hlau lu tuk chu rang takin ka tho nga la kan en mai chu le oi ka rei asir zonga mu chu ataksa in her si lovin alu chawron in her tamai ni chu khumong lama chuan mai hup chung ka tol rok roka khumla chu chebro puisi chuta ngam le ngam lovin ka mai hup na chu ka phela kan en nak chuan ka mai bulte a hian chiang mang khengin mit khap mi lo hian min lo en kar mai ni chu ka hlau lu tuk chu ka khur zoi zoya mu le malpo ka nei lo ngai tu na phim po ka pu thei lo chu tianga hlau taka ka en ring lai chuan ka fanu mu hil chu war fa ran hian ron trapina ron har ta lol maya ka fanu ron har ve ta ka chuan churam hoi po chu khuma tang chuan min en ring chung chuan a tol liam ta ka mu reng lai chuan a tham ral ta ni ti chuan khuwa po lo war ve ta ngai to na wak thui du khop mai duty chu zan khat lek po ka riangam to lo thu chu ka hril ta karin angei na chan min zot ta reng boka ka hril don nge don lo tin ka in ngai to na samaya chuta atlang pui chu hril thain ka hreta atlang pui chu ka hril ta ni ani po chuan min lo hre thiam khop maya mundanga soi chuak lo turin nge na in hnoyan riana bula chuan min ria tir ve ta ani hemi ka ton chung hi zanli velania he ka nom na khovela hian ram huai hin om tak tak ani ti chiang takin ka hriani he ka thil ton hi ka hriat chua piangin lo na hian min la kian san tak tak theilo he thil hi tak tak ani wangin ka lo ser ve ni e